Darkar kual liam ta khan Rose hian a fapa thlalak leh video clip tawi te rawn post in hma lam hun tawn atana khirh tak mai ka thi thei mai dawnin ka hria tih ngai khawp boruak tawn chhoh a han ngai ta chu nia a hriawmin harsa ka ti ve khawp mai. Engpawh nise hetiang ang mang chhia ang maia hringnun kawng hriawm hi engtikah tak tawp ang i maw? Engpawh nise Ozzy ka fapa chuan ama tawkah a buaina tur a hmu ve khawp mai hei tiin a fapa thlalak leh video clip tawi te rawn tak lang a. Rose hringnung zin kawng zawng zawng hi kan hriatpui vek lem lo a, kan hriat chin chu Mizorama a bialpa a rawn pan a, pasal atan a rawn nei nghal. Chutiang khawpa risk rawn la huai chu a ni a, a video thenkhat a zai thinna te kan en phei chuan a amah hi tawt up upna te pawh a ngah ve dawn a nih hi mawle tih tur te pawh a awm ve tho va. Chutih laina pasal hlui chu hetiang hian inrin lawkna em em pawh awm lovin a liam ta thut mai a, a thawng ve viau ang tih chu a hriat theih a, a video thenkhat dang te pawh Channel dangah ten tichhuak nasa tawh a kan ti ve tawh kher lo mai ang a. Chuti lai vek chuan a fapa a inhnemna leh a khawvel ve erawh chuan thil thlen dan leh nihphung hi hrethiam lutuk chiah em em lo niin a tarlangin a hriat theih tel bawk a. Zeldin titi ah chuan engtik emaw chuan a pa awmna khua leh ramte pawh i rawn la dai deuh ve mai thei ni. Chutiang hun chu a la thlen ngei pawh ka ring a. Mizote hi hnampui zawk nia kan ngaih te lo dawnsawn kawngah hianin kan polite em em mai a, a tha. Chuvangin ani pawh hi a rawn lian chho zel anga a pa ngei mai awmna hun leh ramah a rawn kham bek hunah chuan Facebook leh YouTube zawng zawng chu a luah khat leh leh ngeiin ka ring a ni. Chuti laiin thil a rawn hrethiam chho ve tawng a, a pa kha la dam ve se aw tih boruak a rawn lian telh telh anga mittui luang chawl tawh hnu pawh kha a rawn hnam nawn tir leh fo dawn tih hi a chiang reng mai a. Chuvangin a mipa lam chhungte pawh an khawngaih thlak a, mittui tlakna tur khual a sei dawn chauh mai. Chung kara Mizo mipuiten kan lo ngaihven a, kan lo support erawh a hnem tu tha tak leh tangkai tak pakhat a nih ve ngei ka beisei pui bawk a ni. A thusawi hi ka ngaithla a, tunge nih tih chu ka hre lova, a thusawi hi tha ka ti a, comment belh chiam pawh ka tum tawh lem lova, amah pawh hianin hetia kan han ti chhuak hi pawi ti lo tur a ngai ta ila chhan chu a tam zawkin hria se tha ka ti. A thusawi hi uluk deuhin lo ngaithla ila, zawm nghal kan theih lo nih pawhin nakina la zawm ve tan tal kan thinlungah kan lo thun ve hrim hrim dawn nia aw, in ngaithla chhin teh ang. Sikul kal tawh si lo nula kha chu mithi inah khan kal ngei ngei tur ni. Kan za vaiin thihna a nih hi chuanin emergency tak tak a ni a, chuvang chuanin office kal te emaw zirtirtu te kan nih lem lo chuanin hna lawk lawh lutuk kan nei nih loh kha chuanin thihna lamah hianin kan kal ngei ngei tur a ni a. Tin, kan sawi leh duh chu hei nu leh pa kan tlem khawp mai a. Nu leh pa te hianin kan fate mithi an awmin buhfai khawn tur, thing khawn tur, hei hi kan fate kan hrilh ngei ngei tur a ni. Kan naupang deuh lai khan keini pawh kan nu ten mithi an awm a, buhfai khawn rawh u min ti thin a, tiang chuan min tir thin a ni. Kha kha kan lo upa tel tel a tih turah ngaiah kan lo nei a, kan khawn mai a tikhan thiante kan sawm a. Zak deuh chung chung te khanin kan han khawn ve thin a, rual u te kaihhruaina hnuaiah khanin khatiang khan kan ti a, tunlai chuanin mihring kan inti changkang lutuk a, kan inla no lutuk te hi tha lo a ni, inlak no lutuk lo tur hmelin a zir si loh chuanin awmzia a awm lo. Mipa hianin ngaihzawng atan chuan an duh mai thei a, no deuh te, marawh chu nupui atan chuan no deuh kha chu awmzia a lo awm tawh thin lo a, tawpah chuan nupa inthenna a thleng leh thin a. Thahnem kan ngei ngai chhiat tawh ah hianin tleivarna kawngah te kan tih tur ang chi te mi rilru in tih nat sak hi tun ang laiah chuanin tute pawn kan hlauh vek a ni a, marawh chu yma angah chuanin infuihna a nih vangin tuman kan lak nat ka ring lo a, kan hmasawnna turah ngai ta ila. Tun hmain tunlai chho hian yma te tlemin kan that chhe tul tul a, kan tih tur kan hre lo tul tul a ni. Ka hman lo tih mai mai te, mi thihna ah ka hman lo tih mai mai te, chhungte khi lo thi palh ta se la, mi in a ka hman thlawt lo a ni e tih tur ka ngah lutuk in lamah insuk tur ka nei lo ti tat fur se la, thingpui lum tur mumal awm lo ta se. A hreawm ti tur chu keimahni tho kan ni a, ih engati nge min van tlem em em ve, khuar in kal an van rawn tlem em em ve, ih ngati nge mawn le, mi hianin min ngaihsak lo bik a mawn le te kan ti leh a tawp a, kha kha chu mahni in enfiah nan hman tur a ni. Khawhar inah te, thihna ah te ih mi an thahnem chuanin a tlangpuiin an that lai an vang laiin an lo thawk nasa thin a ni. Yma tan te khatiang ang khan kohhran thleng pawn niang eng kohhranah pawh awm ila kan tih tur a ni. Khawtlang leh kohhran tan chuan mi tangkai tak kha nih kha Kristian kan nih chuan kan tih tur a ni a. Tleivar ngaia boral lo awm ni pawn zingah kan tleivar lo ni pawn hma takah kan tho nga buhfai kan khawn tur a ni. Sikul kal hmain kan khawn zo hman ngei ngei tur a ni. Chu chu kan sikul kal lai pawn kan ti thin a. Kan kal rei lo em a, hei tumur thlengin kan khawn rei ta a, helaiah khua khuaah hmun nghetin kan awm a ni mai a, chuvang chuanin thalaite lehkha zir kan nih chuanin khuaah hian kan awm rei dawn lo, khaw dangah kan la awm dawn chauh a, chuvang chuanin helaiah kan tangkai chhung hi a rei dawn lo va, kan tih hram hram a ngai, tin thingpui lumni khua pawn a tawp thleng awm tur a ni, haw hma lo tur. Mi pangngai nih lohna pakhat phawt a ni a, mi puitling nih lohna pakhat phawt a ni. A tawp thleng a awm tur a ni. Mikhualin chaw an ei a, an chaw eina thensil te, senghawi te kha kha yma mawhphurhna la ni vek a. Chuvang chuanin hei yma te pawh chhiat tawk te ah tufa te leh makpa te lo nei thahnem lo deuh te helai tual chhungah te, Tlema a khual changin chhiat an tawh chuan yma te pawn a tawp thlengin thim a ngaih chuan thim thlengin thlan an vur mai a, mipa lam pawn. Chuvang chuan hmeichhia pawn kan tih tur chu in lamah khanin engkim lo senghawi kha lo tih fel kha kan ngah a ni. Chuanin a tuk thlan nghah pawh thingpui lum ngei ngei tur a ni. Kha kha chu kan mawhphurhna a ni. A mimal ang pawh ni loin yma kan nin ang a, kan tih ngei ngei tur a ni a. Kan hna tul te chu Pathian zarah kan dam ang a, a tuk leh a la awm a, khatah khan kan thawk mai ang. Mi bakin kan lo tul bik lo a, Pathianin khatiang ang kan kalsan kha min lo enkawl sak zel a. Chuvang chuanin thihna te la tawk theuh thei kan ni a, mi tan kan va kal lo a, mahni tan zel kan kal a ni tih kha hre ta ila. Hei thlan laihna kal tha lo te, tleivar tha peih lo te chu kan in hre fur a, a rukin kan in sawi a, an chhungkaw in han chhiat han tawk feih te che ka kal lo chiang ngawt ang tih te hi a theih lutuk a ni kha kha chu marawh chu khang kha ti theuh te ila a tawp a mualpho tur chu yma bawk kan ni a, yma chu keimahni theuh kan ni a, chuvang chuanin hei hi chu kan sim tur a ni. A kan sawn tur ni. Tun ai hian thahnem hi kan ngai tur a ni.